ole clear tu te in sawa in chibai kalo buk chewa ka chenela kalo lom le evek chewa hi vo in chu thil poimo ti ve ang reng deuh me ka neya poimo em ngai dam dil na te po ni panga hi tun lain kan sha theu angin kan icon ho an lar a 2024 icon ho hi an ming mal point han soi tai la aresate taite te hei peterate nge top 5 chin phei chu an lar an ming kha soi kim vek lem lo meila shet poi ka sha kim vek lem lo min lo she thiam ula chuan tun lain video sang mu tur tam mai ni chuan chulai kara chuan hei ke po ka channel te YouTuber hi kala intim ngam chi a thin lawa ka soi tong thin khan kan channel te piang hlim ti mela piang hlim kumin hi kum thumna ni ve a kum ni na te ka mang ve a ka channel chu ka soi thina pangpar te el in lampang te ani a chuan aresa hi tho khalai khan in kamung ayan ka muni chu chaw dewa alo mu kan venga lo kon sa chaw dewa lo mu hi ka lo mu a thuthleng alo mu a phone lo khoya kalau khonga il tu ka mo abula khan kalau kala avat iwa chaw om ve hi kalau te kalau be bor bora ka thian nu te inani ti te po ka soi to khami chungchang ka soi na pohan ka soi vek to lo nga khang vel kha chu chuan hei dian kin chu kan shet angin lunglei mi kan ni a chuan kan veng lama kan district lama anon chetlat na hi awang ve thina mun puya chuan thil ti te alo tama chuan anni chen na mun lo ni bok nen khan som te po an lo hlo a ta khan an chetlat na hi atamani chu aizola chuan mo khata khanin kan nindu saktu ten an video eng mote minon thon ve thina hi lo react le ro antia kan channel kal tlanga thutlem kalo soi te khan lo hlut ve min lo hlut sak ve hloma chuan chuta chuanin soidu ka nei chu hei soi kwal deuh du ni chu tun tum chu soi kwal deuh du angai ta thil sha thiam theina tur chuan enge cake siam thin ka ni ta ni chuan cake ka siam thina chuan khata khanin mi ina andu zong kha ka customer te na andu zong design te miron thon thin ta then chuan du dain lo siam ro anti thin ta ni chuan khata khanin keima ni siam to design ni lem lo midang cake design nalanti zong kha miron thon thin ni chumo chuan kha khatyang deuh kha ri thiam i thei chuan milo siam sakro anti ta chuan keima ni on lo ni lo kha design kha kan lo inzira kan lo siam chuak ta thin ni chumo chuan khata khanin an lo lung oi ta ni kan customer te kha an lo hlim ta a andu zong ang kan siam chhuak kha chuan keima ni in achang chuan keima ni on keima ni atanga design chuak moi tak te pom tho ta kha lom taka lo pom chang po an nei tho ta om tho ta ni chu design ka nei lem lawai du da ni mei ti ang kha khatiang deuh cha khan YouTuber te hi kan ni na chen hi om ve ni chumo chuan ma ni ku chuak nge ya thil ti du chi hi kani ve ni chu keima hi mi copy tu ni lo he ka du ve thina chuan ka thil siam na te ka pangpar en kol na te pon yang keima ina ka experience nge tanga thil ron ti chuak du mi kani thin ta ma sengin ka inzir na chu cake siam ka inzir na poka soi to a ka video masalama YouTube atanga ka inzir ni ta a chuan khami awang khan midang ten keima atanga thiam na kha lo nei ve se ti ka du awangin channel po hi ron din kani a he thiam nei a hlu ma sengin man choi lawa midangina an lo nei the kha ka du ni chu cake siam man ti inshanga cake siam zir te a haw tak lu tu kani chu mi te chuan to tak takin an zir te thina ma sengin ke chuan keima atanga ka thiam bel tam tak te po ma khang te kha midangin lo thiam ve se ka ti awangin design dan te eng mote ka da ve thina chuan cake siam mai kha ka lo ti lo ta ka inchung khur en kol dan te ka pangpar thlai en kol dan te kha midangin lo tangkai pui ve se ka ti te ka ron da ve thin ni chumo he ka channel a hian khangte ka video bulatanga min lo sabtu min lo en sakve char tu te wanga tun din muni ron thleng kani a chuan tun na ya hei icon ha ron lar nuwa khanin are sahi karon soive ni chu react po ka intingam lo khata po mel lang lawin thu in are sa thalak sang ka koleka thu in karon soive ni chu chuan mino hlut sak a are sa wang po in subscriber tam tak nei bal pha in chu ga polom thu ka soithar le ajena hian chuan in tunlai chu YouTuber tam takin an channel te ri kan phal lo ti thom te ka lo share chuwang chuan re po ka re dewa keima ina chan chu enge copyright te chuan kan channel te na tor ve thei kan ti wangin ma sengin hetia kan channel kan ka upload ma hian ke chu
tuma karon public ngal mai thin lota I unlisted ta te ka da chuan keima in le nge YouTube lo thli film tu te na an hmu thei tur ang khan ka da thlap zel ni chu ma se achang chuan I unlisted ta ka da lo chang te po om ve zeu thina man hmo thil thua mo chuan hun nei hi ngai ve nya YouTube khoi te po hi mo kan buai ke chu ka buai ka soi thina chang chenu ka ni a achang chuan ni lenga video da lo chang te po ka ne chang chuan ni ol chang te ka ne achang chuan ni khata pathum pali da chang te po ka nei ve tho chuwang chuan in zaina han ka soi du tak chu I kan Bible in mangai na ton nangot lo chu tu mai ma ba su min ti a chuwang chuan in hei zan ina hian keima nge in ka ton awangin he thui karon sei du ni chuma karon sei du a YouTuber te ke YouTuber puite ina kan share data na ka du chu real ruza hi angai tariau me ka tia he YouTube hi ma chuanin lo mu nan em po ka tilawa keima phe chuan sumlak lu nan em po ka tilawa ka fa te ne na kan cheta ka fa ten channel nen chak em anu siam vero min ti awang ron siam chawa hetiang ron thlengta hi kania hanti chhota ka chuan alo hlim oma alo nuam reu meya chuan kan pa hian atira chamin tuipui lem lo boka chuwang chuan thanpo ka thang muang ke chumo maseng ka theang angin ka pangpar te ka lakwal me me ase mitam tak nun tilim tu kha kalo ni ve ni chu kha ngate khan mi khan ka thil experience kha anlo tang kai pui ve thina ka in siam dan te kha anlo tang kai puya doi siam dan te kan da ala si siam dan te anlo tang kai pui em he ki ma khamron motivate ni chu comment tam tak te in munga in charanga e ka phul lo hian comment te meron pe thina in chunga polom thu tharin kan soya zalina hian mo chuan chuta kan soi du chu hei ka u khan video ma chuan in pe thinta kan han soi ve kan han la chhuaka kan han soi ve a kan han edit ve le a tiang khan ka lo ti ve thinta chuan engma boina om ngai lo tun nai te hian chumi channel chuan chumi react chu phal lawa chumi chu a channel tu ma ni phalna lo chuan ti an phal lo te khan meron ti ni chu chuan ani chu kha ka ti meita chuan mania po an live a izola khanin an channel ming chu soilem lo meila chuan tihan anti zo akhanin kan du chin kha kan lo lave ni chumo kan lo lave ti meila hi minon thon tu te pon oma private minon pe tu te pon oma khang te kha kan lo lave kan lo edit ve kan lo da chhuak ve thinta chuan copyright om lo awang khan thamong takin kan lo da chhuak ve thinta ni chuan kan soile du chu ta chuan keima channel nge mi po hi an ming chu soilem lawila channel lian te po an ni ve thawa an lo la chhuaka an lo react ve ni tho ni chu chuan reels te po keima thu phuang anga lo screenshot da ron da te po ka mu venwal me mase keima hi ka hlim zo ka ni chu kha wang khan no keima video chete kha an lo la chhuak ve du an lo en ve ni ti ka shate khan ka lom zo ka ni chu mo chuwang chuan zan ina po hian chumi ka soina kara chuan kan soi du chu tikhan ka kek siam tring bul kan tana tuna YouTuber intive to meng YouTuber hi kala inti du che alo thona in YouTuber ang kaloni ta ni ka YouTuber puite ina keima channel a ron leng lu thin te ka family ka ti meita ka channel min subscribe ka lo en thin tu te hi chu kan family ka YouTube family ka ti mei thin chawamo chon zaina po hian ka YouTube family te ina min thuron ti mela lo ti zel ro min ti na kha ka ngai poi mo ni chu achan chu pangpar ngor ti la khami wanga are sa te ka soive wang min lo sabtu de tan khan keima kha ekma 8 lakh ka ni lo ni chu 8 lakh ka ni lo ka ti omzia chu n lakh ka ni lo ta khami min sabtu te ka tuilung oi ve kha ngai ni chu ka customer te an ni ve chu mo ka subscriber te ka chu wang chuan kan hmu phak ang kan lo edit ve thina kha enge midang video te po alo ni chang omang ka edit ma se ngai in ka da ngai lo ke chuan etian kan soya full pon ka da ngai lawa ka du chin te hi ka la ve me ta chuan keima po ina rules ka lo shet lo lutuk wang te po ani ve thei thota ma sengin ke chuan khata an thlit film na copyright om lo chuan a than yang ka te chan chu an mani fa bevek tur khan an number te kan nei big lo wang khan ani a keima in na po ngai dam dil na ka ron ti deuh du na chan chu khang ka lo ti sakhau ti mela ka lo video ka lo lak thina khan zai ina khan comment ka tong ta cha me a channel ning chu soilem lo mela ka video ron comment thin tu chuan in lo mu me nga chuan min ron tita ani rules tu te khati sha te pe ngai sin ani tu te thulo lak chwa min tita alo ni mo ke po ka video on lak chwa don khan pakhat ma in min dil lawa ma segin ke chu ka lo lom veng me sin te in ka changa ka ru dik tak po ani a chuan khang kha in lo mo ani chuan ka channel ne na in thun zoma in video la chhuak alo omani pal hlo chuan khoi takin min lo ngai dam ula chuan in phalna la lo chuan ti to lo po ka lo tu manga
chuan za ina hian ka han soi du le chu chu mi rual chuan hei lung leilama te an on chetla vele neu dona kan zai thiam te hote chuta chuan keipo in ka thei chuan pathian zar kan dam chuan live emo video cover te po kan lo tum ve a kan lo in buat sei ve a ta chuanin indu chuan ka channel atang khan in lo la chhuak anga a react du po in ka permission dil kher ngai lo in lo react don nya ti kha karon sei du a enge mangai na chau lo tu ma ma basu in thren khoven ton na phei chuan ke ti lawa nang tiang thin lung kha kan put chuan chen hote khosak hote lo nuama tuna po fiam thu in mi puin min ti to ani chu youtuber hote po kan zai thiam ho ba anti boy loi mai an tia fiam thu in mi comment te po min shila kan du hi za em ma kai phei chu kan du liam me ma sengin zan ina kai ma channel a nge ka video mang nge in channel pakhat nei tu hian minon ti kau meya chuwang chuan he video hi siam ngai in ka sia a karon siam ve lo kani chuwang chuan in za ina chuan enge ngaihdan na karon da chhuak ani chu khami ka video a lo comment tu khan ilo muhna he ka video hi min lo shat sakanga chuan I number kha keima in karon chan le na che karon dil che ai number kha chan chu han nei me ngai na katan ombik lo wangin ka channel a miron comment awangin ka channel atang thawin I number karon dil che hoi takin kha I mu khuna min lo shilanga he ka video hi lo mun I po in min lo shilanga chuan ngaidam ka lo dil ngal bok che ani ti kha karon soye chuan za in tan chuan chu ka soi thei tok ni se nge thei ang tokin kan channel te po kan ron vil chawanga chang chenu kan ni a regular thei lo chang te po tam tak om thina ka subscriber te min lo the thiam je la he in te po karon sem khat le a evaron che khat ve te po min ti a ni man dan dan karon che ve lenga ya ka pangpar te po update to tam tak om ve le to a tun lai in kan khoi de wang bokin ka boy ve panen nakal ngai bok nen ka duang po in enge keima private lampang keima on ti meng on video how ang kha karon da tlem de min lo the thiam sham sham karon ti chhaule zelang chuan atul angin kan nei angte kan ron soi chho vele zel donya zaina ka video te min lo thler saka in zawai chungalom thu ka soya bye bye mang tha le vek ule